Thlirtute in zavaiin chibai vek ule. Tun tumah chuan tunlai sawi hlawh tak Assam Rifle khawpui laili taka awm chu sawn chhuah a lo ni dawn ta. Hun rei tawh tak atang khanin political ball-ah an chantir a, tun thleng mai hianin sawi zui a hlawh a. Tichuan Assam Rifle biakin sorkar nena hlan chungchangah harsatna Synod leh sorkar inkarah tlem a awm a. Nimin lamah committee an thu a, tah chuanin thu chiang kan hre thei ta a, chumi chungchang chu kan react dawn a ni. Sorkar lam pawhin Assam Rifle hmun te tangkai tak leh engtiangin nge plan mumal taka kan tih thei ang tiin committee hrang hrang pawl hrang hrang aiawh ten a din a. Tah chuan a felfai thei ang ber turin ruahmanna an siam mek ni chuan a lang mek a. AR sawn chhuah chungchangah political inhnialna debate lian tak mai hi a awmna rei tawh a, nakum tun ang hunah chuanin an chhuak vek tawh dawn a ni tih te kelsa eng kanna bel tih ang reng vel te pawh kha lar tawh. Engpawh ni sela hei zpm sorkarah chuan an insawn chhuak an inthiar chhuak mek chu a ni a, plan mumal tak duan a nih mek laiin he mi chungchang hi sawi hlawh a ni a, kan Chief Minister meuh pawhin party dang ten dik lo taka he thu an vawrh dar avang hian kan chak lohna chance chhan pakhat a ni tiin a sawi hial a ni. Chungte pawh chu kan riak phei ang. Assam Rifle ram chhunga mimal ram nei hrang hrang te sorkar chuan sorkar hnena lan hlan let turin a lo phut tawh a. Chung zingah chuanin Synod biakin AR biakin pawh a lo tel ta a ni. Tlemin hun hmasa lama mi kan thlir phei lawk ang. Hlan let tura a tih zingah kohhran te pawh an lo tel ta. Marawh chu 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 an remti ta lo a nih kha. Hei ngaithla teh ang. Mizoram sorkarin Assam Rifles biakin leh a hmun sorkar a hlan let tura a ngenna chu Synod Executive Committee in a remti lo. Synod Executive Committee, SEC, thutkhawm vawi 313 na chu Nilaini atanga nimin thleng khan Aizawl Mission Venga Synod Office, GM Lloyd Hall-ah Synod Moderator, Rev. RC Lalnghakliana kaihhruaina a neih a ni a, member 36 an kal a ni. Member 36 lai Synod rorelna sang berah chuanin He sorkar ina a request kha an han hnawl phawt mai a. Zonet thudawn danin Mizoram sorkarin Lammual leh a chhehvel atanga Assam Rifles an chhuah tak avanga Assam Rifles biakin leh a hmun sorkara hlan leh tura a ngenna chu SEC hian ngun takin an ngaihtuah a. Assam Rifles biakin leh a hmun chu kum 1950 hma lama khatih laia bawrhsap in a pek a nih avangin Assam Rifles ram a ni lova. Hetiang hi thil awm dan a nih avangin Assam Rifles biakin leh a hmun chu sorkara hlan let an rem ti lo a ni. Aw, ka ti lai khan a chiang viau a, 1950 hun lai chuan Mizote chu kan la tlemin regional pawh te tak te kan la ni dawn a ni. India lakah pawh thuneihna kan la nei tlem khawpin a rinawm a ni. Khatah khanin Kohhran lam thu a chiang ta hle a, khati hun lai khan Assam Rifle hnena pek a ni lova, District Bawrhsapina a pek a ni an ti ta tlat mai a, Bawrhsapa chu tunge niang? Awle, heti lai te ah hian. SEC hian ngun takin an ngaihtuah a, Assam Rifles biakin leh a hmun chu kum 1950 hma lama khatih laia Bawrhsapina pek a nih avangin Assam Rifles ram a ni lova, 1950 hma lam tih a ni a, 1944 atanga 1952 inkar kha interim interim government kan tih, India leh British inkara kan awm lai sorkar kan siam lai MNU kan tih sorkar lai niin hriat a ni a. Ziak thenkhatah chuan kha Bawrhsap pawh kha British Governor Bawrhsap MacDonald an ti a mi. Niin an sawi a, chutih lai erawh chuanin hmun danga source dang kan han en chuanin Indian mi a lo ni tawh a. Kan han hmuh dan chuan Satyendra Nath Barkataki tiin a lo sawi ve leh thung a ni. Engpawh ni se, Synod hian document an tan chhan a hi a rei tawh ang reng khawp mai a, document an phawrh hlui leh bawk a, hei hi rintlak a ni chho angem? Synod hi an pa pek mai angem tih chu kan la thlir a ni. 1990 hma lam tih kha ni rik ngawt avang khanin chhui zau ngaiah te pawh a hriat thei awm e. Tichuan kan Chief Minister in a lo sawi tawh angin committee neih a ni a, an thurel tlangpui te hi an ngai thla chhunzawm zar zar ta ila. General Administration Department, GAD, Government of Mizoram chuan Assam Rifle ram chhuahsan chhunga AR biakin hmun chungchangah mipui hriat tura a hnuaia tarlan ang hian thuchhuah a siam a rawn ti a. General Administration Department chuan Assam Rifle ram chhuahsan chhunga AR Biak In hmun chungchangah mipui hriat tur press note a lo chhuah tawh. Number a rawn ta lang a. He thuchhuah hian AR Biak In hmun chu Central yma ten High Court-a PIL hemi chungchang a theh luh zingah a tel ve angin tarlan a ni a. Hemi chungchanga thil awm dan hetiang hi a ni, a ti a. Pakhatna chuan AR Biak In hmun hi Central yma ten thubuai an theh luh zingah hian a tel anga hriat a nih vangin Assam Rifle ram chhuahsan hman dan tur reltu tura The Mizoram Restricted on Use Transfer Land Act 2002 hnuaia Committee din Advisory Committee thut khawm ni 24 thla sarih 2025 a neiah chuan Court thu ngaihchan ri phawt ni se tiin a rel a. Hemi chungchang hi Mizoram Synod hruaitute pawh hriattir nghal ni se a tiangin hriattir nghal an ni. Hemi chungchang hi kan Chief Minister pawhin a lo sawi lang tawh a. Committee-in kan nghak a tih kha a dik a ni. Tro. Court thu ngaihchan a nih mek lai hian Central yma chuan Mizoram Synod hnenah an thubuai thei luh zingah AR Biakin hmun chu a tel lo tih a hriattir a ni. Tichuan, he lehkha thei luh hi Advisory Committee thutkhawm ni 18 thla 11 2025 a neih chuan ngun takin a ngaihtuah a, nimin mai kha a ni, nimin piah mai kha a ni a. Tun dinhmunah chuan Assam Rifle biak in hman hi Assam Rifle ten sorkara an hlan zingah chuan a tel ngei a, mahse Central yma lamin thubuai a theh luh zingah a tel lo vangin Mizoram Synod kutah hian awm chhunzawm mai se tiin an rel a ni, a rawn ti a. Heti laia lo lang chiang ta chu Assam Rifle lam zawk hianin biak in hmun thleng khan sorkarah an lo hlan a ni tih te pawh a chiang chho ta a. Tichuan Central yma lamin thubuai an theh luh zingah a ti lo avang khanin kutah hian a awm chhunzawm dawn ta niin a lang a ni. Chu chu nimin piah lama an thurel te zing ami a ni. Chutih lai erawh chuanin hei hi final chiah chu a la nih a la rinawm lo va, an thu dah status ah hian tun dinhmunah chuan tih a ni tlat mai a. Engpawh ni sela Kohhran lam leh Sorkar lam chinfel tur a la nih hmel a ni. Tichuan pangana chuanin Advisory Committee hi party hrang hrang aiawh leh NGO sawm awm awmna mipui aiawh zo tura din a ni. NGO sawm chuang hemi committee hian lungrual takin thutlukna a siam thin. Committee rorelna a tel member tu pawn pawn lama committee rorel te sawisela politics khelh nana hmang tawh lo turin kan inhriatirin kan inngen e, an rawn ti a. Ni e, mahni lawkah Dampa bialah by-election kan inthlang a, chungah te chuanin hemi chungchang hi kan vawrh darh nasa a, lehlam pawl chak loh phahna ni te pawn sawi e a ni a. He committee ah hian pawl sawm chuang an awm a, chung zingah chuanin party hrang hrang te pawh an awm thu kan Chief Minister khan a sawi a. Chung te ni vang chuanin hei hi ngaihtuah chhunzawm zel tur a nih chho avang khan kan sawi duh dan te pawh mipui te pawh Kan in enfiah deuh hlek chu a ngai. Tin, party mi leh sa te tan pawn kan fimkhur deuh deuh a pawimawh hmel viau mai. Kan thulakna hi Explore Mizoram a ni. Dampa bial by election ah kan let lo theih lova a chhan chu a chak lo chhan zingah khanin Assam Rifle biakin chungchang hi sawi lan a ni a, chu chu kan ngaithla let leh thuak thuak ang kan Chief Minister in a sawi. Chung zingah chuan pakhatna chuan Assam Rifle rama Presbyterian biakin hmun hi Chhuhsak tawh ah min puh vak mai a, kan la chhuhsak reng reng lo a, amaherawh chu chhuhsak fel der tawh ah min puh a, hei hian kohhran rilru a ti na em em a ni. Chu chu khawlai bialah chauh ni loin ram pumpuiah kohhran miten kan sorkar min en dan a ti danglam em em a, a pawi ka ti khawp mai a. A awmzia takah chuan he Assam Rifle chhuahsan ram hman dan tur hi sorkar ringawtina rel kan duh lo va, Mipui aiawh tling committee din teh ang kan ti a, advisory committee kan din a. Tah chuan political party zawng zawng recognise chin chu aiawh an tel a, mnf aiawh pawh a tir atangin an tel ve chho zel a. Tin, NGO pawh sawm chuang an tel a, department hrang hrang te nen. Kum 2002 a daih tawh khan mnf sorkar khan Assam Rifle chhuahsan ram hman dan turah hian dan an lo siam a. Chu dan chuan mimal emaw pawl emaw ram pek a khap tlat a ni. Chu dan hmang chuan Advisory Committee chuan he Assam Rifle chhuahsan ram chhunga mimal emaw, pawl emaw, ram lo nei zawng zawng, pass lo nei zawng zawng hi vantlang tana an ramte rawn surrender turin i ngen teh ang tih kan rel a. Tah chuan kohhran pawh kan ngen a, mimal pawh kan ngen a, mimal sawm chuang zetin an ram chu phal takin an rawn surrender tawh nghe nghe a. Umm, heti lai hianin kan sorkar chuan Thiam lohna nei lovin ka hria a, a chhan chu hun kal tawha Ministry hmasa teng te pawn dan an lo siam a, tah chuan pawl leh mimal ram nei thei lo kha dan an lo siam tawh. Chumi bawh zui chuanin an han request mai kha a ni a, heti laiah chuanin kan sorkar a dik viauin ka hria a, a tih tur a ti ni te pawn a hriat a. Chutih lai erawh chuanin mimal thenkhat mai bakah a kohhran lampang kha an lo lungawi ta si lo, lo in ti ta tu nasa mai si a, heti laiah hianin political ball kha a tling ta a, chuvang chuan Tiang hi kan lo chang chho ta a ni maw? Tichuan Kohhran bik nena kan indawrna hi chhawng thum ang deuhin sawi ta ila. Pakhatna chuan an ram vantlang tana rawn theh chhuak ve turin kan ngen phawt a ka sawi ang khan. Pahnihna chuan kan han meeting leh ah khan a Central yma in an khinna zingah khan he biakin hmun pawh hi a tel a ni. Tih kha committee ah khan report a ni ta a. Chuti a nih chuan keini sorkar lam emaw advisory committee in emaw anni kohhran lam in emaw tih theih kan nei lo nih chu court thu chhuak nghah mai hi kan tih tur a nih rih chu tiin kohhran pawh i hrilh ang kan ti a ziakin court thu chhuak kan ngai kan ngaichang tlang dawn nia tiin kan hrilh a chu chhawng ding a ni. A chhawng thumna chuanin kohhran in lehkha an rawn theh lut leh a ni 23 October thla hmasa ah khan GAD Principal Secretary hnenah an theh lut a, tah chuan court thubuai zingah khan kan biakin hmun hi a lo tel reng reng hlei nem mawle tiin a finfiahna document te nen an rawn theh lut leh ta a. Chumi hnuah chuanin meeting hi kan la nei lova, naktukah kan meeting dawn a ni chauh a, chuta ngaihtuah tur atana kan chhawp mek chu a ni a, thutlukna kan la siam lo hrim hrim a, naktukah khang mi member hrang hrang 30 chuang lai mai kalkhawm khan He biakin hmun hi Kohhran chu kan pe mai dawn nge engtin nge kan tih dawn tih chu an ngaihtuah dawn chauh a la ni a. Chutih laia thutlukna awm tawh a chhuhsak fel tawh anga min han chhuah ta vak mai kha kan sawifiah zo lo a ni ber mai. Mi an rilru a lo nat tawh chuanin inhrilhfiah hi dawnsawn hi harsa an lo ti thin a. Engpawh ni sengin he dan siamtu hi mnf sorkar kha a ni a. Tichuan hemi Advisory Committee ina ro kan relna pawh a bul atanga a tawp thleng a. Tel ve reng an nia. An tel ve na leh anmahni hova lungrual taka thu kan tih tluk pawn lama politic beih nan te min hmang a, press conference te kova min bei chiam mai hi chu a committee kalphung lo hle mai a. Umm, anmahni dan siam a khatiang a an bei let chiam kha chu nia khati lai tak kha chu a fuh lo hle ka tia tu in nge post a engtin nge an tih darh tih te ka lo ngaihtuah lo ka lo chhiar mai lova marawh chu Chief Minister in a rawn sawi a. Che hei tuna a sawi ang tak khan a sawi danah chuan press conference meuh te pawh an ko a nih hmel a ni. He committee ah hianin tel ve zel chi pawh ni dawn emaw ni le tih thlengin ngaihtuah theih tak a ni. Engpawh ni se hei naktuka ngaihtuah tur a ni a, eng ang zawng nge a tluk dawn keiin ka sawi thei lova committee tu tu a ni ang a, chu chu kan chhiatpui hmasa nasa em em niin ka hria a ni. A dawt. Pu Sailoa Damba bialah a tla ka ui khawp mai a, tling ve turin ka duhsak teh lul nen ram rorelna engtiang takin nge a chet dawn tih te pawh ka en chak a, neutral chuan kan en chak tlangin ka ring a, tiang te chu a lo ni ta. Engpawh ni se yma te an lian em em a, Kohhran te an lian em em a, member pawh an ngah a, chuvang chuan sorkar pawh hian a zah a, an duh ang zawng chu member ah ka ti khanin branch tinah, Kohhran tinah ka tiang khanin Thil an tih theih avang hian ko sorkar pawh hianin a hlauhna chin leh zahna chin hi tam tak a neih ka ring a. Engtiang takin nge he thil hi kal chho zel dawn a tih erawh chu tun dinhmunah chuan a la chiang tak tak lo niin a lang a ni. Sawi fel a nih hma chuan tun dinhmun atan chuan Kohhranin lo enkawl leh phawt se tih kha committee-na a thutlukna chu a ni ta a ni. Hengte hi burning topic leh thu dik tak mipuiin kan hriat theih nan kan han chhawp chhuak a ni e. In zavaiin hun hman nuam vek u le.